Ningani, August 27, Krista a hnehna, Korintho hnih bung hnih chang 12 leh 13 chhiala an hnena rilru na tak chunga ziah lehkha thawn a ziah hnu hian khawiah nge a kal tak, chutah chuan eng nge a tih? Korintho hnih bung hnih chang 12 leh 13. Tin, Krista chanchin tha hril tura Troas khua a ka thlen lai khan Lalpa ah chuan kawng min lo hawn sak na a, Ka unaupa ti ta chu ka hmuh loh avangin ka thlarau lamah chuan muanna reng reng ka nei chuang lo va. Chutichuan anni chu tawng thain ka then a, ka chhuak a, Makedonia ramah ka kal ta a. Paula hi ti ta a lo nghah chhung hian rilru nuamin a awm lo va, Korinth hnih bung sarih changa leh cha ruk. Makedonia ram kan thlen pawh khan ka tisa in muanna reng reng a nei chuang lo va, lehlam lehlamah tih hrehawmin kan awm ta zawk a, pawn lamah insualna te a awm a, chhung lamah hlauhna te a awm a, nimahsela inngaithlawm te thlamuantu Pathian chuan ti ta lo kalna chuan min thlamuan ta a. Chuti chung pawh chuan Isua chanchin sawi erawh a tawpsan thei chuang lo. Korinth hnih bung hnih chang 12. Tin, Krista chanchin tha hril tura Troas khua a ka thlen lai khan Lalpa ah chuan kawng min lo hawn sak na a. A chhan pawh Isua a hmangaih em em a tin ni. Hetih lai tak hi chuan a lehkha thawn khan engtiangin nge nghawng a neih dawn tih a la hre lo va. Chuvang chuan Tita nen inhmuh a Korinth khua miten a lehkha thawn an lo dawnsan dan chu hriat thuai a duh a ni. Troas khua Paula rawngbawlna hi hlawhtling viau mah se, rei erawh a cham thei lo. Kohhran zawng zawng a ngaihtuahna, a bik takin Korinth kohhran a ngaihtuahna chuan a rilru a delh rit em em a. Troas khuaah hian Tita va hmuh a, ani hnen atang hian Korinth khua mite hnena thurawn leh zilhauna thu a va thawn te kha engtin nge an lo dawnsawn tih hriat a duh a. Nimahsela a beisei ang thil a thleng ta tlat lo. Heti hian a sawi a, Ka unaupa Tita chu ka hmuh loh avangin ka rilru a hah hle mai, tiin. Chuvang chuan Troas khua hi chhuahsanin Makedonia ram lamah a kal ta daih a, chumi rama khawpui pakhat Philippi-ah chuan Timothea nen an va inhmu ta a ni. Ellen G. White, Tirhkohte thiltih phek 323. Korinth hnih bung hnih chang 14 tanga 17 chhial a, Timothea nen an inhmu a, Korinth khua miten a lehkha thawn zia an lo dawnsawn dan a han hriat hian engtinge a rilru a awm? Korinth hnih bung hnih chang 14 tanga 17. Nimahsela, Krista a hnehna a min hruai fo tu leh keimahni hmanga hmun tina amah hriatna rim hriat dirtu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Chhandam mekah te leh Boral mekah te chuan Pathian tan Krista rimtui kan ni si a, pawl khat te tan chuan thihna lakah thihna tur rim kan lo ni a, pawl khat te tan chuan nunna laka nunna tur rim kan lo ni a. Chung ang atan chuan tu nge tling zavang? Mi tam takin Pathian thu hi mite buma sumdawn nan an hmang angin Keini zawngin kan hmang ve si lova, tih tak zet zawkin, Pathian tirh zawkin, Pathian mithmuhin Krista-ah chuan thu kan sawi thin a ni. Lawm em emin Pathian chuan Krista hnehnaah a hruai zel thin tih a puang chhuak a, Korinthon hnih bung hnih chang 14. Nimahsela, Krista-a hnehnaah min hruai fo tu leh keimahni hmanga hmun tina amah hriatna rim hriat dirtu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. A va han ropui em? Krista awmpuina kan chan hian amah hriatna chu rimtui angin hmun tinah a lo zam darh thin reng a ni. Paula hi rilru na deuh tak chunga lehkha thawn a ziah khan a beisei ang taka rah tha a chhuah tak avangin Krista chungah a lawm hle a, hei hi hnehna ropui tak a ni reng a ni. Korinth hnih bung sarih changa tanga changkuang. Makedonia ram kan thlen pawh khan ka tisa in muanna reng reng a nei chuang lo va, lehlam lehlamah tih hrehawmin kan awm ta zawk a, pawn lamah insualna te a awm a, chhung lamah hlauhna te a awm a, nimahsela inngaitlawm te thlamuantu Pathian chuan Tita lo kalna chuan min thlamuan ta a, a lo kalna chauh chuan a ni lo va, in lunglen zia te In ṭah zia te, ka chunga in ṭhahnem ngaih zia te min hrilhin, nangmahni a a thlamuanna pawh chuan min thlamuan ta a ni. Chuti chuan ka lawm leh zual ta a, ka lehkha thawn khan ti lungngai cho mah ila ka inchhir ta lo. A tirah erawh kha chuan ka inchhir a ni. Kha lehkha thawn khan a ti lungngai cheu tih ka hriat avangin nimahsela reilote chauh a nih kha. Tunah chuan ka lawm a ni. Tih lungngaih a in awm vang a ni lo va, simna tura in lungngaih vang a ni zawk e. Keimahni avanga engmah in chan lohna turin Pathian duhzawng anga tih lungngaihin in awm si a. Hetih lai hian Korinth hnih bung hnih chang 70 ah chuan tih tak zeta Krista rawngbawltu a nih zia bawk kha a sawi nawn leh a. Korinth hnih bung hnih chang 70. Mi tam takin Pathian thu hi mite buma sumdawn nan an hmang angin keini zawngin kan hmang ve si lova, tih tak zet zawkin Pathian tirh zawkin Pathian mithmuhin Krista-ah chuan thu kan sawi thin a ni. Korinth hnih bung khat chang 12. Kan chhuan chu hei hi a ni, Kan chhia leh tha hriatna thu hriattir chu thianghlimna leh Pathian dikna neiin tisa finna ni lovin Pathian khawngaihna zawkin khawvelah hian kan chet kha. Nangmahni lamah kan che tha leh zual a. Helai thu atang hian Krista rawngbawltu rinawm takte leh rawngbawltu derte danglamna chu rawngbawltu derte chuan anmahni hlawkna atan chanchin tha an hrilh laiin Krista rawngbawltu rinawm takte erawh chuan thinlung zawng zawnga Krista hmangaihna nen Pathian thu an hrilh thin tih kan hre thei a ni. I thil tih hrang hrang a bik takin Isua hminga i tihte kha eng ang rilru puin nge i tih thin le?